meiche pakhat chu lau thong takat lan chia in vurama chuan a thlabar viau maya chantu reng tong lovin ke longin atlana avo baka hliama neina sat ema wang chuan tubok thlopin khovot chuan a metlum zuita ani ole video hi like kin min lo share sakle la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram shramang u silai kap thiam sipai lo tang shrep to kori chuan ching nia kapin silai kap thiam tak ania anupui hnena chuan a fapa len chua puya du thu hrilin anupui chuan a rem ti chi lova khua votin vur asurna sa thei viau maya vur surkara wa chua chu rem ti lovin anupui nen hian an cheng dung to lova apizon hi indian ni in kori nen po anin ko mei viau maya pasal tra korea chuan nupui dang nei le tumbik lovin ramwa anan a hun tam zok a mangral thin ani Korea chu ramwak tura chuak le in niak pakhat thisen kai chu a hmuwa sakei baknei mi hringa beyemoti in a niak hmuh chu a zui zela thuiwak lawa zui nu chuan a tira kan hmuh nulat lan chiaruang kha mu chuakin a thito ti a fia police call hal vatin aruang char chu an ron endikta ani sheriff ben le anaude chu ron thengha lin Korea meiche ruang char chu Natalie ani ti an hria a Korea chuan afanu Emily thian nu ani ti hrele zelin sheriff chuan FBI lama an ruang char chu athlena agent Jane chu ron theng ve nga lin an ruang char chu tu tha chiangi ani chui chu an tum don ani Jane chuan ruang vel chu endik nga lin Ben chuan rin hlelpo an nei lo thu a hrila Jane chuan nu chuina hau tak tak ama chondon te in hrethiamin Korea nupui hluite ina chuan a in ngat ve topa in khak na thuam po keng sa vekin thingtlang lama nu chui turin a cham ve ri don ani Korea chuan Ben le Jane te chu puin nu chuina chu an trana Korea chuan Natalie chunga thil thlen dan chu an zel dina lau nein phei kokpo bun man lovin atlan chi ani yang ataksa hi zir chiangila achunga thil thleng dik tak chu kan hre theima yang ti in Jane chu arona thingtlang khoral muang lu tuka ruang an char chu ham hai ve thovin Jane pon thei top chu ave atuma nula ruang an char chu achunga engchinge thleng en dik phot an tumta ani Casey chuan apa chu zona zotin Natalie chu engwanga thingi ani ti in azota Korea chuan chang thei big lovin iu Emily ang kha ani mai thei ti in achanga Natalie thi dan chu autopsy report chu aphot lo chuan hanzel din dan vak at big lo ani Natalie autopsy report chu akin athi ma in voi engemaw zat pawngsual ron ani thu an hre chuaka Jane chuan pawngsual ani nu atlan chia in athi ti a hrethiam hala Ben nen chuan nu chuina tranzelin Natalie pa te chu an koma an fanu hian bialpa aneem ti le athi zana an hmuna nung ber chu an zota Martin chuan a fanu omna chin chu lo hre big lovin Jenny te ponti vak ngai na an shelo viau maya Korea chu ron kalve in Martin nen chuan an in koma Martin chuan fanu te ruang char chu hre om ti ve le in Natalie thi mazana om na an hria ni chuan tual thatu po chui chua thei ngei anin be sei bok Martin chuan a thianpa Korea hena chuan a fanu bialpa po a hre chian lo thu chu a hrila a fapa po drug addict mai ani thu hrilin fate en kol that lo ra aseng thu chu a soya a fate a hre chian lo ema wang chuan Natalie hi tu in nge pawngsual a that ti a hriat lo baka hanrin hlel tur pakhat ma anei big lo ani Jane le Korea chuan Natalie unaw pa chip chu a chena hmuna vazongin chip chu an hmuwa chip chuan police ho chu lo hlau hle in adam doyan man sak done moti in pepper spray mangin alo beya chip chu tlan chenga lin Korea chuan alo beya chip chu manin a thianpa chuan Jane chu ka atuma ni masela Jane chuan kap masa in chip chuan a farnu a thi ti a hreve chi ani
Jane le Korea chuan Natalie ruangan charna mun chu en diktum le in anin phur chuaka kong laka chuan tlangwal pakhat ruang hmuh in ruang an charbel le a Natalie thatu te po an man chu ma ruang an charbel le chu a boi thla khop mai Korea chuan chip chu ko min an ruang char chu Natalie bialpa ani arin thu a hrila chip chuan thilhriat nei tam big lovin Korea chuan anu pui hlui vatlo in anu pui hlui chuan a lo betra pe lova Jane bula vakal le in an hu chuina chuan masona engma an la nei big lo ani Korea chuan Jane chu a ina hruain a fanu Emily thi dan chu a hrila kumthum liam ta khan kan chung kwa in kan leng chuk thina chung kwa hlim tak ni ve thinin zan khat chu ka fanu Emily a bowa Natalie ruang kan charang chi khan kan charve ani ti in a hrila Jane po chuan Korean a puina chan thra thiam sotin Natalie thata pawngsual tute chu Emily thatu te thawan ni a ring ve bok atu kania Jane te chuan hu chuina tran le in Natalie bialpa thian te omna lam chu pan antuma Natalie chunga thil thleng an hriat ngei ringin security guard ni ti an hrele zela benten en chuan kaling Korea po sapelin a chuak le to a sakei bak nei no te ho chu hmuh in an puina thi san ti a hri a Jane ten en chuan in bepop verangin Jane te chuan Natalie bialpa thian te chu an buwa in ti thiam lo tranin in ring rengin an oma midang omna cabin kong khar chu kikin hun kalto aron langta ani Natalie chuan a bialpa met omna cabin chu kikin an pani chuan nuam takin hun an manga in ngai zong ma ni se nu pang chi a khosa in khowat nuai in stratu chu nuam an ti thei viau maya chutia thlamuang taka nom lai chuan met thian te ron lang thutin an rui viau maya Natalie chu itlatin asil fen an phel saka met chuan beilet ma se hne lovin a thian te chuan a bialnu Natalie chu an pawngsual rona Natalie du toka an stratu nu chuan tlan chuakin met chu an thata Natalie po khowata atluhlum veta ani hun pa ngaya chuan Jane chuan kongkhar chu kikin chung lama trangin an ron kap thal topa ben po chu kap hlum halin police ho chu an kap hlum veka Jane chu la damin met thian te chuan an mana ral khata trangin Korea khan lo en rengin Natalie pawngsual tu te chu aron phil ngawa Korea chuan mi pahnih kap hlum halin an boss ber pit chu atlan chuaka Jane chuan lo kap hliamin pit chu atlan chedaya Korea chuan Jane chu en kol nga limpit chu zui atum vele ta ani Korea chuan pit chu pha in a chu thal topa in puang tura hrilim pit chuan Natalie kha kan pawngsuala a bialpa met po kan thati in a in puanga pit chuan min ngai dam roti in ngen ma se Korea chuan a pheikhok a phel tira kelong chuan tlan chiat tirin metar zavela thuya tlan chiat nu chuan pit po chu khovotin a metlum veta ani Korea chuan Jane chu kanina dam chuak lau maya Korea chuan a thianpa Martin chu va hmuh in a fanu Emily le Natalie thalak lui chu a ENNA Martin en chuan fanu te chan ve ve in Martin chu a fapa edik khan a ron khola fate en kol that lo ra sengin an fate an chan ta ani ole kan movie siam BIAKDALI chu zo stream apps lama cheng za somli pakwalakin a lei theya kan movie recap ngai na tu te khoi takin min lo lei sak ve theu don nia